bốc bồn lệ xăm trọc cần steam cho ở lâu min ta min lúc tục lâu đều là kinh cần steam anh hi steam khi ra ngay lâu à bê là bỏ số mi la à à số viết thế nè à hàng đều nghe cái tí vàng mấy mấy nè cần tel tor sọ thiên kha cần sốt sọ manga chuan bạc khor lệ pardi kan lo tel bok anga chuan chi khang ho kha kan chu samanga marcha pui po kan la rot leang marcha pui kha kan ro me ka marcha pui kan lo rot leanga ka marcha te phun hi hei pota ka phuna ara ve reu to ka helam zar ngot po hi win kan chotani rota kan telanga kalo don ani tuna chuan kan chawhme kan chawtani siam tur chu kan lo mix to nga hi bokbon le samtrok kha ania hei samtrok mo bokbon anita a hei marcha pui marcha ti sen chuan ba khor le ni pardi kha kan han telanga chuan ui rem ka ti mai hei kol tong ania kol tong kan thiam box si lova amaro chu a chunga mi chu kan hre thiam ani hei hi ei reng a then chuan an ei renga ei reng a chuan a tui nin te po om ve theia ma se tuna ka siam tur nen hian a tui thei lu toka kan tel don ani a hlang te po hian ei thina ma se a hang lu toka ya chotani deuh taka han ti hi a tui du em ani cho mẹ siam hi chu a chi sang hian han ti la cho ei tui hi a poi mo awangin cho ei tui lo chuan thil ti reng hi kan phur lo thina tuna chotani ka siam ang te hianin cho ei kha ati tui du em a lo siam ve ro a tui ria vania nang ni pon in lo siam ve don nia cho e ti tui ve re ria ani kan bong sarep bol tur chu to na hian kan lo sil fai vara kan chhumang ko karin tuna chuan kan lo chhum ta a bol tur chu lo min ta a tui hi hu om ser ku tiang vel khwan kan tia tuya a han na hi akal ral rawa khumi tui om ser ku chu a bol na tuya kan mangang chuan rang khat vel khu marcha pui nen kan bol don bokani chuan kan lo bol don to nga hei cho alai nem to lai nem kha kan ti ta a buina ka sa man tur hi a thar ni chuan sa thla ka soda kan thak le a si kan thak le ta a me ya ka chuang sa te soda te athil bol chuan tui sa hi ngai thina chuan so mai soda le sa te hi a in mil chuanin a
to ka ni te hriat na chu ai mil te hriat na chu a puan su suwa zel ti hianin a du chuanin marcha hnui te pawh han tila marcha ngam tan chuan a tha ama se ka sarep chhum zinga mi kha marcha pui nena ka rot dawna wangin ti chu ka thak lawang chhum na tui em om nen khan ka bol ta tu na chuanin hei akang tak sia a tok chein a hnon dan te pawh tok chau mai ni a rim sa om le soda kha in mix tha boka a rim a tui khop mai Nizin khanin bu ne na bol kha kan tilang to hei hi chu sa om tel lo marcha pui le marcha te sati chhum hin sa ania a tui khop mai chi hin kan siam ani chu ka video te min lo en subscribe subscribe te like te bell te min lo pe zel turin in do sakna kan ngen bokani e